Ole tunla hian rongbola phak to ka rongbola kan han chu ve na hian Mizo Tawng Chhiar thiam thalo tele ziak le chhiar thiam lo te hi kan han tong ve ta nuala chunga tang chuan ngai tu na lo oma Mizo Tawng zirmek te tan no pang deuh te tan pawnia tin puitling ziak le chhiar lam har sana nei te tan thil tangkai takte lo ni bei sein tuna video hi kan siam chin ani pultan dan kan ti china a that veu phei chuan kan on ti chun jom le zel don ni ole ma saberin bible hi in zirnan han mang ta ila bible ha thu ziak hi adik em maya tin mitin tena in tina kan nei le khabu lo ni boka tin tharau lama min ti fason thei tu lo ni bok nen athat ringin kan han ti masaber ani ole hei ta tang achunga tang hian kan han tananga thu fing te ti kha ani maya maro chu athiam lo le zirmek tan chuan hetia han lam phei mai hi lo har sa thin ani chuwang chuan kan spell don ani maro chu tam tak ro chu kan spell thei don lo ani ti kha min lo hriat sakula abul tan na ani angin voina hian toite kan on ti don ani ole THU2FENG thufing te thufing te ani ole misawa hian hei hi ng tia lam le eng tia lam hi kan oma ng ti hi ka ti dan ani wangin ng ka ron ti deuh tlang pui dona amaro chu chang chuan eng ti te po ron lam ve zeu te po ka nei mai the ni ole spell thaleng THU2 FENG fing thufing te eng ti le ng ti kha ain ang reng ani ole thufing te bung khat chang khat na tang kan enang THU2 FENG fing thufing HLUT lut na lut na thufing lut na ti ani chuan ta hian is ra Israel kan ti mai kha nia LAL Israel lal da VE Davida Israel lal Davida fa pa Israel lal Davida fa pa SOLO solo MON Solomon Solomona THU2 FENG fing thufing Israel lal Davida fa pa Solomona thufing alo ni ta ni FEN fin na fin na LAH le fin na le ZER zir TER na fin na le zir tir na fin na le zir tir na HREAT hriat THAEH thei na fin na le zir tir na hriat thei na TUR tur te fin na le zir tir na hriat thei na tur te HREAT hriat THERM thiam na hriat thiam na THU2 NGREH ngai RUAT ruat NGREH ngai RUAT ruat DIN dan
THERM เทียม NR นะ TA เตอ๋อเสียดเทียมนะถูไงรวดด่านเทียมนะเตอันนี้เอาเลยวิดีโอค่ะทุยรู้ตุกจุเอ็นไปอมเหล่าทีนะทุกสิ่งที่บุ้งขัดจ้างขัดนักการที่ขานกันทันที่พอตอนนี้ตินกันทันด่างYouTube อาเตอธิษฐานทศกตะบอกกันนะเสียแล้วตัวเราไงอย่างอ้อ